clear tu te chibai levek ule ole tun tuma chuan kumsang ni somporia ta anti chua film internet chazet mai rosagola ti chukan clear ho ve thung don ni mi panau pang pakhat nobin chandradas lo langin dor pakhata chithlum an siam lai chu alo en meka chuti lai chuan khwalzin ho zai thom sha in apan phei ngal anni chu zuin an rual chuan azai ve ta a ma se an zai zo chuan an ho tu pa ber chuan nobin chu midang ti ang chi a engemaw peturin atitlat mai nobin la chuan pek tur engma nei si lo leile sira kalpengin hlum avasoka shwal mumin chu athil shwal mum chu khwalzin ho tu pa chu apeve tangot mai mak tak mein chu pa chu alo lom phiana nobin chumal somin midang te eitur siam tur piang ani thu a hril kum engemaw zat aliam hnuah chuan nobin pu alian to hle a ni khat chu apate a nitin ina chuan an chung kwa chuan chaw ei khomin ei rong alo bola naupang te ani lain nobina pa chu aborala ti chuan anu nen apate ina chuan an cheng ve ta ani an ei tur siam chu atui hle meya an misom ti chuan an fak luai luai mai pakhat chuan nitin churon panin ei siam tu chu ron fakna sa hle a mu adu thu le thil pek adu thu a shil ma se apati nitina chuan nobin ni lo zok midang zok chu ako mu tatlat mai nobin chuan lo mu ve rengin alung oi lo hle a engma soilovin apate chu amel rum nge mai midang te an ho nu chuan nobin chuan apate chu achua chhal ta a apate chuan nobin chu midangin mi ei tur siam sak tu mei anga an sia chu alo du hau lova an mu sit alo hlawani mak paro rawa po fatu ai chuan kos chu tha an nal zok ang deuh hian mo ma se nobin chuan ei tur siam chu nuam ati thu soin chithlum le hmum som siam chuak tu ni adu thu apate chu a hril ve ta mia mai chu thu chu apate nitinan a hriat ve le chuan an chung ko member tu man ei tur siam tu an la ni ngai lo thu soin na zom lo tak ani thu le a thok du ani chuan an ina chuan a om thei lo tur thu soin anu nen chuan an chhuat thei tur thu a soi ta hial mai le anin lei china chhut cha pu anial lo chu thua sha chuan nobin chu a thin rim hle anu chuan lo hril fia tum te ma se apate in chu a chhuwa san ta ti chuan nobin chu suit dor nei tu pa kalidas indra hna chuan thokin chu pa chu anel om lo hle a ma se nobin chuan chithlum han siam vel chu cha kin a phur hle a thopui te chu mahes le hemant an ni a ma se kalidas chuan chithlum siam na in nam hnoi chu a phal sak tlat lo an ma ni dor tu lo cheu au tu le a thopui te pui tu atan mei chuan atitlat heman na thok lai chu nobin chuan lo thli rengin athil siam pakhata chuan ati tui turin engemaw thlak bel tur chuan a han tia heman chuan a thuron chu apom lo ma se mahes chuan nobin chu aron thlop tlat mai nobin chu adu dan a en china nei turin ti ve tlat nobin chuan dor lo nga lai chuan meiche pakhat hirot moni devi chu aron luta thing chhuar phena chuan abi ruzui nobin chuan engtizia lo lut nge ani azot fata khirot chuan unau panin ani biruk siak thu alo hril nobin chuan dor atanga chuak vat tur chuan ati zuya ani la chuan mi khwal ani thu asoi ve mai si nobin chu dora changtui ber pe tur chuan han ti a nobin chuan phur takin chang sang chu han entir vel ma se khirot chuan a engama chu du lo ni in lang engkim mei chu khirot ruam man na vekani a an changruk an tum wang mei alo tlan lu da ni nobin chu ron chhuakin khirot unau pa chu ron zonga khirot chu ron tlan chhuakin a tlan bo zui dei naki na chuan dor nei tu pa chu dora chuan ron kala an chang som paru zet mei chu aboti aron hu khirot chuan alo ei zo vek mei hi alo ni poisa la apeder mei si lo khalidas chuan nobin chu khirot chu zonga poisa ron hon ngei turin atia ani lo chuan a hlu atangin akat tur thu ala hril zui rang dakin nobin chu achhuak ngala a thian tinen an lo infiam lai chu va mu in khirot chuan nobin a mu ve le atlan chet deya an in fe nuan in atlan lu dai nobin chu in chunga tlan lutin khirot nu chu ava muwa engkim mei chu hril fia vekin khirot nu po chuan poisa chu ape ve mai bok chutia poisa ber adon taka chuan nobin chuan kalmei a han tuma khirot chuan kongsira chuan lo hnuk sonin abana tak ase sak tak hek maya
a poisa chu lak le sakin a chang siam chu a soi sil sak bok nobin chuan a chang du ang tak a siam sak thei huna chuan poisa chu a pe ang ti ala soi zui le ngal a chang du chu chang war le bial aka chunga dalu ve le a zop ti mai thei ani tur ania a minga rosagula a phwa sak nge nge nobin po chuan chu thil chu siam chu achak em awangin khiro thu soi chu apum ta a chulai mun chu phur takin a chwa san zui ngal atu ka chuan nobin chuan mahesh chu cheese le chini adila ti chuan khiro soi ang chang chu siam chu ari ruk ta a ma se uluk taka han kana abwa sai poin chang chu a hlom thei der lo mai chung thil a siam nan chuan cheese le tel chu he hle nge nge tlai lama chuan kalidas tu dora chuan ron lutin tel le cheese a he em awang chuan nobin chu aron hau ta shep mai nobin po in chang chuak thar siama tum thu soi ma se kalidas chuan angai thla ka nekin nobin chu abeng her sok mai nobin chu lian zeta chuan alo kal meka anei tu chuan amak pa ei turin chang thum tui tak siam turin ati nobin chuan chang thei hai tir chu siam sakin in nei tu mak pa le midang te chuan andu in tui an ti hle mai ma se kalidas chuan a chang siam ri a hlo chu a chung changa chuan nobin chu a hawa a hlau zongin akal tlat buk atin ni nobin chu banin poisa hlau chu pilet tur chuan ala ti zui le ngal nobin nu chuan kalidas chu ngai dam dilin a poisa nei chun chu a pilet bok chuti lai chuan nobina patti ni tin chuan an in chua san tu le chua san lo tur chung chang ni sari chunga thu top siam turin alo nor ve chen boka nobin chu aril ru abuai tak zet ma se anu nen chuan a patti ni tin a in chuan chua san tange nge ani anu nen chuan in te reuh te lo in an khosa ve no no a kalidas chuan a ban hlim hlol kha ania tu mala chuan an chhor du bok si lo bul hlo khonin an han in hlo le ang lop lopa chu na niam tak a tho awang chuan anu chu azak thin hle eng po ni se chang siam tu chu ni thei nge se afapa chu adu pui ani nakina chuan mahesh chuan nobin le sumdong Mr. Chandu chu in hmel hriat tira Mr. Chandu chuan nobin chang siam thiam zia chu alo hre ve to ti chuan abula thok turin a som zui ngal nobin po in apum chiang hle mahesh po chu aron zui ve ngal mai bok ti chuan mahesh le nobin chu Chandu tan an thok dun ta ni khat chu customer pakhat ron kalin Chandu chu poisa pe a afa panu pui nei na sem tur sui siam nan apilo kani robin le mahesh chuan an sha pui ve lem lova chuti lain Chandu chuan poisa chu la in a tlam bo ta dei mai le khirot chu nobin a chung te chuan nu pui tan an ron bia a atira chuan khirot chu a thin rim hle ma se nobin a minga sha ta ka chuan alom le hle mai si reivak lawa chuan an in nei tange nge ti chuan hlim taka hun mangin an in nei zan ma saber atang chuan nobin chuan khirot chang du thu sam chu siam ngei tumin abeya ma se a hlo cham zel mai nobin chu dora ron kalin an dor ko ta mi tam takan lo om khoma ama a Chandu ne na poisa pelok tu kha lo langin changan lo siam saksi lo awang chuan athin arim malo ni Chandu ra chu atlan bo mak mai si nobin chuan mahesh kal changin Chandu thil ti chu a hrethiam ve ta a ti chuan azong turin chuak ngal Chandu chu dora awa mutange nge Chandu bula chuan thil om zia shilin lo kir turin na tia ani la chuan alo ngai sak der mai si lo opiam leinan poisa chu man zo vek to thu alo shil heu mai chu thua sha chuan nobin chu mi zong mu lai na tap ta roya a customer ti chang siam na tur poisa nei si lo bar nei tu malka jan ril ru chu a ne hle meya nobin chu poisa pe in hlo tling nge turin du sakna a hlan zui ngal ti chuan nobin le Chandu chu dor an let ngala an chang order chu an siam zui tu emo lo kala wangin wachiaw au turin nobin chu achhuaka Chandu chuan athil siam chuan chu lo vin awan duai siamin opiam chu athil chuan a chuan tiputa treu meile opiam chu lak chhuak nge tumina beya ma se ala chuak vek seng teu lo tu ma la chu shil ngam der box si lova ti chuan an chang siam chu customer te an peta a atu ka chu ei tur an han sim chuan a ei tu tam tak chu thisin nan luaka an ei tur opiam atel nem em awangin an pumin nge hek lo le
ti chuan nobin chu an soi sa shepa dawr chu an khar sak zui nobin chu an ina ril ru hale taksa sil thu min amu bu maya mahes chuan aron kan ve bok dawr thar hong le turin ron ti a apasal ril runa le shom tuar chu mu theilovin anupui khirot chuan aron hnem ve a atlere tu chu shalin chung poisa chu apasal aron peta a ti chuan anupui poisa chuan nobin chuan ama pualin changle chi thum siam na dawr chu kalida sa dawr ep cha chuan a siam zui ta ni ma se hun aliam fe nuwa chuan nobin dawr chuan mit a hip lo hle meya ni tin mei chuan rasagola chu siam chu atuma ma se hlo chamzel mei si an kho sak chu lo har sa zwal ze din leiba lan nga to hle meya kiro chuan apasal chu thatchia le chung ko enkol tlak lo angai ta hiala nobin thinrim chu dawr atanga tlan chuakin akal bo dei bok sa khomi te zuin foreign mi te omna avakal ve a vanei thak takin mingau pa Mr. Polo chuan nobin chu zai thiam ati hle ti chuan a chang siam thlum tui tak chu ei tira nobin chuan chu chang chu anem hle ti a hria a siam dan Polo chu zotin ani point a hrilh ve mai bok chuta chuan nobin chuan rasagola siam dan thuruk chu mu chuak ta in ngain chu a siam dan zul zui chuan a siam the nge in be sei ti chuan in lama chuan ron ho in anu le khirot bula chuan ngaidam adil te a ti chuan dora mahes nen chuan a chang siam dan thiam thar chu an in chin ta a topa chuan rasagola chu siam chuak thei ta ti chuan kirot chu ama anin ton hmuna nge chuan hruain a rasagola siam chu abara a han ei chuan kirot po chu anui ta var mai adu thu sam nge ani e an ina cheng tu te mei po chuan rasagola chu an ngai na em veka atuka chuan dora zor turin ada chuak ve ta nge ma se tu ma chuan ron dor ta nge an tilawa en po an ron en chin lo shim hun enge mo chen anga nuwa chuan pa fa hi an lo langa apa chuan afa patui hala wangin tuin aron di la lo ni nobin chuan tui aya rasagola chu alo pe a tuian in ma ei chin phot turin na ti ani chu pa fa pa chuan ei chinin tuia ti hle meya apa chu ei tir ve chin awai chuan an lei zo ta vek mai ani chuta tang chuan nobin chuan van nei na chhar chhovin an khwa mi te chuan a rasagola chu an du em awangin a zo ti ta zel meya a har sat na to laia ama tan pui thin tu te chu to in rasagola chu asem thin ba ka changsiam thin tu te chu siam dan te azir tir thin bok khalida chuan phakar chwa in pardon Registrar Amrital Benik chu chanchua cha chuakin rasagola siam chuak tu angin ein soya dan anga pardon anei tu ni na nei atumani chuti lain chia hlo pakhat hian amrit lalabula chuan asiam chuak tu dik tak chu nobin ani thu le azir tir thin ti alo soi si amrit lal chu atlan chuak ngal amrit lal chuan khirot chu pan phein thil siam chuak pardon poimo na chu ashila mi in thil an siam chho in an pardon ani chuan an siam manglo siam ve emo an rem ti na lova lo en ton kha arem to don lo ti te ashil bok a pasal lo ho ni na chuan khirot chuan shil ma se nobin chuan eng he huwa ma anga alo ngai si lo khirot thinrim chu anu le pa ina ho in atlanta dei mai ni khat chu kalida su avatlo a aros gula siam chu eiti ratuma kalida chuan lo hnial ma se angin nona wangin a ei ta nge atuye ti hle a ti chuan nobin chu ngaidam adila asiam dan zirtir turin angen zui ngal bok nobin po in ril ru chia pu hau lovin kalida su that na mangin a hne ta ani kuddo pakhat khwa a chuan lokalin ei tura ron dila nobin po chuan in chunga kolutin ei tur lo pe ve mai bok chupa chuan in soin chandu kha alo ni reng maya an suit ei tur opiam alo tela wanga nobin an soi saknu khan atlan bo dei mei hi alo ni chandu chu in puangin an ei tur opiam atel pal thu chu asoi chuak ta nge nobin chuan thinrim mei lovin chandu chu angai dam mak mai ti chuan anupui chu anu le pa ina chuan avatlo zuya a ei turken chu ei tira tuma khirot chuan lo hnial ma se ati non le ta ka chuan lo ein anin ngaidam tona ti chuan hlim takin an khosadun ta ani